Chhiatna lo thleng tur hriat lawk theina engemaw riau hi mihringin nei chang kan nei thin a then chu rilruwa moltu engemaw tak awma a thenin mumangah an hmu bawk chutiang lo tong to zinga alar zualte tuntumah hian kan tar lang dawn ani pakua som pakhat atangin trantaila kumsang ni le pakhata firfiaka chetna aron thlen hmain mumanga mutu anoma a thenin himphana tante an hmangbok khatia firfiak ten new year ka in chhong sang pahni an bei chi khan mitam takin kamumanga thleng dik aron ti ngala chungzinga pakhat chu California mi high school zirlai hania pakua som pakhat thlen hma hian amumang chu a thian nu a hrila hetiang deuh hian a soi kamumanga chuan rama kan lo kala luibula hian in killi nei darthalanga sak niom tak mai hi awma kan thli reng lai chuan mei al aron chuaka akhu phei chu anasa hlea arap thlak tak zet ati pakua som pakhat taron thlenga a thian nu hian amumang hi a hril chhong le a thil thleng tur a hmulok te in hreta chi ani in chhong sang pahni te hian pakua som pakhat ma hian beina an lo tok to bokani kha Wall Street executive Beret Naylor phei chu heng beina pahni atang hian a him an beina hmasazok kumsang khazakwa somkwa pathuma khan nathok turin WTC hi apana New York Grand Central Station a rel atanga achuk chu mol tu anei tatlat maya ina kirlero tia hril tu om hialin a in hriane a hnathona tura hian kaltalovin a holea a hnuloka puak theithil hmanga beina chu in chhong sang hian atok zui ta chat tane September ni som pakhata po chuti tho chu ne a hna a akal tur chu mol tu anei le tlat maya akal tlang luidu talova kha Chhiatna rap thlak takatang khan a him le ta Naylor chuan moltu engemotak anei tlat chu a himna ani rualin midanga hrilvelo chu a inchir thu tun thlengin ala soyane John Wallace point hetianga omnom lo na hi anei vea anupui Allison chu a hril nge nge a anupui soidanin John hian thil thalo lo thleng tur chu mumanga a hmu ni ome atuk zinga hna a akaldona nizan kamumang chu thileng taka hian kan lo luta ka om anuam thei reng reng lo mai atia amai ro chu na thulnan em mangdu lovin akal zui ta thowa nunna chan zinga atel ta nge nge thizinga mi tho imon poin khami jing khan a hna a akal tur chu a om anom lo thu asoya anupui chuan athi don ti a in threlok sa ti ka chiang hle tin asoya ifa te hi thunun tharo ka om lo huna I buai pha lutukange ti te a hma in asoi zau zau thinin anupui hian asoi tel bokane thlona an hruai koya khan David McCord anupui le afanu kumlimi te po an chuang telvea anupui hian Chhiatna thlen hma ka ruk liam ta thil thleng tur hi alo mulok to niin a pasal chuan asoya David ngei poin thlona a an chuan hma a phone a anin biak lain thil dik lo thleng tur hi a hreve boka kanin biak lai chuan karil ruwa thil lenge moni hi aronom zoka kaham haizo ngal veka thlona ache sualdona hriatna kanei tinasoi kumsang ni le som pakhata tsunami chuan Japan anuaya nuna chan antam hle ani kha Chhiatna thleng tur kha Philadelphia cheng Ryan Michaels chuan alo hrelok sa dai to Ryan hian abanga mepatara mai miching chungin map chu adap kwal thina Japan zone a thlen chuan a khur ta chiam maya lir nging kai hnoi Chhiatna thleng dona thilpuak lau om tak mai trum ni a thleng bokang tin a website ta aziaka kar khat aliam hnuwa a thil thrillok chu aron thleng dik ta chi a rengane kumsang khazakwa somruk paruk October ni som ni pakhata welsa kho pakhat abarfan chu lungal thei an lai chuana leivungan da khomin aron khuwa mi za somli pali anthia atamber chu naupangan ne
leivung hi kumsang khazakwa somnga paria tatrangin an che khol towa kumsang khazakwa somruk paruka chuan fit zabor vela sang ani towa a hnuai lama tui naron pu chuan a ti nget lova a tol zui ta October ni somni pakhata thil thleng tur hi nunna chan zingami kumsoma upa Errol May Jones chuan ni som pako zana mumangah alo mulok towa anu hnena mumang thalo tak mai anei thu hrilin skula kan kaltur chu kan skul chu thildum hian alo khu vek maya alo om to mi alo ati Chhiatna thlen ma kar khat chung chu a om dan hi adang lam hle niin anu chuan a soya thi chu ka hlaulem lo Peter le June te bula kom ve theidon tina ani mai te ron ti thrina Peter le June te hi a school kalpui leitola wanga nuna chan jinga antelane heti anga soinua hian leitol chuan John City School chu jingdar sarile chan veya aron chilta naupang tamzok an la ron thlen lo wangin nuna chan hi an tam lo pha hlau zo kane kumsang khazakwa somsari pakwa me ni somni panga khati hunlaya America a thlona chet sualna lian ber chu a thlenga Chicago a O'Hare International Airport a American Airline Flight 191 chu a thlo chhuwa hnu loka a khol fel lo wangin a che suala mi zahni somsari pahni anthi thil thleng tur hi David Booth chuan a hreloka thlona chet sual ma zan som chu azonin mangchia inang deuh tak hlir a hmuzi amaya athil hmu chu American Airline thlona pakhat hi thlona trum konga tlanin a che suala apuak zui lai ti borvelte ani tlang pui angai thalo hian airport thu nei tu te awarila imumang mai tiin an lo ngai sak vak lo arin lain amumang chu an chui chian saka thlona a hmu chu DC-10 emo Boeing 737 emo nitura an ngai saka American Airline po hriat tir ani nge mase achet sual hun tur a hmu tel tlat lo wangin amumang chu hanman tangkai dan tak awang hle David hian me ni somni palizana po mangchia chu ala nei ta zela atuka thlona chu ache sual zui ta ne he chet sualna chuitu te chuan David hi thu an zot fia an ring hlel ni lovin thil thleng tur alo mulok diklutuk chu makan ti wangzok kaneya hetianga mumanga a hmu thei chan hi an hre chuak chuang lo he thlona che sual tur hi ama chawin alo mulok lo nge lem chan thiam Lindsay Wagner poin hriat lok na aneya flight 191 a chuang tur hi niin thlona an nga lain a om anuam lo tariau maya thlona ron thlen hnuwa po alazi om theilo wangin chuan lo athlang ta zoka a om nom lo na chu thlona trum hmun a chhuwa san rualin a re ta dai nin a soya thlona trum hmun atanga a chhuwa hnu loka hian thlona chu ache sual zui ta ne South Africa Infiami Kebul Oscar Pistorius chuan kumsang ni le som pathum February ni som palia khan abialnu Riva Steenkamp chu aka phluma Oscar hian abialnu chu ruk ruwa ngain aka phlum nina soya kumruk chung tang tura ti anizeta mase achung thu hi ngai tua that le niin tol tha thu buai anortira atan hun chung tura hian kumsom pathum an belta zoka khamizana thil thleng tur kha riwa hian hriat lok na engemaw tak chu a hma dai to in alo nei to ninalang kumsom palimi anin riwa hian milema ziaka meichia angil lem niom tak maile silai keng mi pakhat thingbula dingte vanram panna kailon lemte ania meichia chuan hlaumel takin a hmai a hupane rivanu lepa te chuan an fanu hian a thi tur hi a hma dai to tangin hriat lok na an nei ninan ngaya alem ziak hi achunga thil thleng nen hian a in rem chia bokane Hollywood a tual thana thlenga chuan kumsang ka zakwa somruk pakwa a Sharon Tate ti thina kha arab thlak berte zingami alani ome alar wanglai taknin
kumsom ni paruk chia alania ahmabak aeng hle te thi Roman Polanski nen in nein nawapaya karni nuwa fa anei to don mase August ni kuwa sa khuana lama kalsual pol Charles Manson azui tu te chuan a ina anlu chila rong takin an that zui ta anei kha achunga thleng tur hi kumsang khajakwa somruk pasaria danglam takmain alo tong to nia soyene abial pa te na aleng chu moltlat tu aneya are hlei theilo muhi lila azio manga tin mutpin dan lam avapana pindana chuan mi pakhat aron lu chui ngala in nei tu hlui Paul Barna ane Paul hi inti hluma thito aneya Sharon chuan a hlau hle pindana tang hian tlan chuakin in hnuai lama atlan thla kailona chuan midang hroka zaiti hriat tak mai hi alo om reng boka a hlau kher mai aril ruchi ai zual pui are hnuwa po ain leng duam lo tak pahni te chu an la re thei chuang lo nina soi tlaya athrian te chu athil mu hi hrila Paul Barn hi kumsang ka zakwa somthung pahnia thi to niin Sharon hian a hmuhman lova athala ka tangero chuan a hreve a soidan manga tangin ama hretu te chuan Paula ani nge ye anti sakane kailona ami hmuero chu ama nge niin ain hretlat thunga heta tang hian ngai that lo na lian tak anei to ne kumsang khajakwa somruk pakwa aron in her chuaka thlaniom tak pahni pakhat phei chu ama ania a hriat a hmu na tanga mel khat potling lova tha ani zui ta ne Princess of Wales Lady Diana kha mawanga chesual nge tha zok tia hian England mi pui ngai dan anlo la khom to atam zokin thanin ring kumsa khajakwa somkwa pasari August ni somthum pakhata Diana hi abialpa dodile an driver Henry Paul tenen lirtheya anche sual ani kha Diana hian athi hmain Paul Burella hnena le kha athona achunga thilthleng tur hi dik tak main alo soilok diam to kanun na tan ka hlau thong khop mai ka pasalin ka thina turin lirthei chet sualna arwa mana a break a felin kalua liam na tak katuarang hetianga ati du chan chu Camilla inen anin nei theina turane ti na zia kane Burel hian ale khathon hi aze bangwang nuwa kumsang ni pathuma khan atlang zar chia Diana hian Charles nena anin thlen ma thlania he thu hi aron thon nina soi Burel chuan kha chet sualna khan Charles chu in nam hnoya arin lo thu soin afa tenu tha tir tur khopa minun rong ani lo tina soi mase dodi pai ro chuan lalchung ko in phia ruk na niin angai tlat thung kumsang ni le pariata khan an thina chungchang an chuina chu ti to pania an driver Henry Paul chu aruya wanga lir thei thunun zolova puin an che chual chhana an ngaya Daina hi thani lo ti chu an thutluk na ane tha ani lo ani chuan Princess Diana hian a thi dan tur hi a hrelok a ang ta hle